kan hming chu eng polo ni se ka hun kal to le tun hun le nakin hun thlengin ka chan vek ni hian ka khathin ka pian ti te tang hian kanu hian min dual em a lalfanu ang meya min siam atum bel thina kalara mi hip na kanga a keima hi me chadulul ve tak mai kan inangin modeling lama po ma bak su kan ei eng ve hle in ka khia kalulul na chuan tumgo na min pe ni chutia be se na thui tak ne na malam ka thliak mek lai chuan thilen kim mai chu alo dang lom zo ta ni ka we zot nu hian ka bial pa Chris chuan len chu puya min soma ti chuan kan kal ngai ro na hmuna chu min kal puya zo yang mai na tlan chak maya chutia nga chaklu tuk tak maya kan tlan fo lai chuan motor dang nen kan in so ta bur maya Chris nen chuan kan malama chuan kan in so chok ve ve a ke phei chu kan so nang ren khop maya ka maya motor ke them tang noi chung chuan hospital lam chu arang theyang bakan min pal pui tang hal wang wanga ka mai chu voi sari lai zaino na nga ya doctor te chuan ka maya plastic ke them noi tang theu mai chu an la chuak mal mal maya ka mit le lam chu le hin khrama ka mui chu thera kan na ro te chu a kholo na sa hle maya ka kut le ke le ka mai te chu thata ka tuam ni in ka motarang maya ka refriat na po chu a chet delta ka wangin beng da vo vat ka ni ro chuan ka tong thei ro chu ni zui ta don mai sia ni thum nuwa ka ha nu chuan ka khret thei zong chu ka taksana chu nia kanat em awang chuan khoya nge ka oma engthil nge thleng ti po ka thei mai lawa ka bul vela chu tu te nge ti po ka thei ro ni ti chuan ge accident ronga voi khatna tan da thlanga ka in en kha ka thei hil thei to ngai lo thlali lai ka hmayan tom nu chuan atom na chu an han phel tron ta ti chuan ka hanin en ta chu changan siam so lang mai hian ka soi nuai ne be kan ka khia kanu le pa te chuan engwa kan soi lawa I thavele mayang te min fuya ila paltlang vek mayang te min tia ma se khatiang mai mel chhelu tuk pu chung chuan engden nge kam halam hun kam chon theyang ka ngai to thiam to lawani ti chuan ka thin chuak in pa ka in thunun thei lawa daw thlang te chu ka vom chhethul ka tet laya ka du tu sam te chu a cheta vek maya hospital atangin kanin lama ka hon hu po hian mi ten en khriaman ti mel glo putani kanun thaka chuan min mu khai ang che in tu ma hi ka mudu bik lawani yobi mel thathin tak kha ni le ka chak ngoi thina ka thalak te chu en let le in social media chu ka impuan chuan om chhun ro ni ta nakin deuh chuan kanu le pa te chuan ka mai om dana min pui thei tu tu doctor an mu thu min khel nol maya ti chuan chu doctor chu mu dorin thatlok na kan siam ta ti chuan doctor duang takin thimjinga mel point mu hlei thei lovin kanin muta zona tam tak min zota ke point ka chang ve zera a to pa chuan doctor chuan yobi inun zong zong top ni ni khiam min ti ta te gai mai tia chan chu ka duwa ma se ka tong chuak thei lo ni inun hluya khani le le thei to ngai don lo ni in khre na te nei min ti le a ma se min zona tam zuak chu ka chang thei lawa ka ngoi san deuh veka chutia ka ngoi rang lai chuan light chu a on ta chuta ka mu chu mi pakhat nar po nei mu mal lo a maya te chuan sernong tam tak om chu ka muta chuta tong chuan chu doctor chu ka hausat na khathiam ve tak tak tu ni ti ka pumta ti chuan kak ten kan in mu thin ta ka hausat na tam tak chu min chok tho tan ta em maya ani chuan chung ko mu mal tak nei to wa a mai chu siam that le theina chan spon ne ya ma se ama nga hausat na nei te pui theina na siam thadu lo hi lo ni ya engpo ni se ke chu ka van ne ya ka mai siam that le theina chu min ko mu ta engpo ni se a mang chu ka ni le theyang em ka khelawa ma se engpo to kila nungdam min om phram phramila ti chuan kam halam huna hian engwan ni na nge kan tong don tu man gan khelo ni chu wangin nungdam min lo om phram phram ang che